Zanin Shillong tlang chhar thla pui eng hnuaia pianna Zoram hmangaih vel te lema kawl a sik ngai a zual. Engrual lu duh zawng te kan ram ngeiah hlim in an le lel ve hun maw ka nghak hlel. Awle, in zavai chu bai leh vek ule. Vawiin chu hei Mizorama zai thiam leh hla phuah thiam lar zing ami chuai thei lo. Ahh Pu Rosangliana of Zorock te ah ka kal dawn a ni. Ani hi aw kan inkawm ngeih khawp a tunah hian Eden thar vengah an chhungkaw in an khawsa mek a. Vawiin hi ka thlalak tur cancel a nih vangin tunlai chu thlalak tur cancel hi ka nei zauh zauh mai a ih ka kal zawk dawn a ni ka hman ka hman lai a nia hei ka thleng der mai a hma lam kan ti lang ang e hei hi Pu Zorawka te in a nia. Hello man. Ê khu a a mah lo awm. Boss hi tha maw? À a va thim ve mahse ka light a rawn ken hi. Lai lo phuah lo. Zai ila ting tang teh te ka rawn pai vel. Kan ê ka ngaih awm ve. Ani hi kan inkawm ngeih em em khawp a, ih tun hma Shillong a awm lai phei kha chuan kan inah te pawh mi rawn thlen chilh ve thin a ni. Aw ka thu dawn ti lawm awm e. Ka tho fu vak lo a, chuvang lawm ka rawn thlen har. Umm tihian hun kan hmang dun dawn a ni. Pu Ngurthang vela te lah ka kal tawh hman deuh khan khat aw khatiang deuh khan hun kan hmang maithei a ni hlimawm lampangin interview ngawr ngawr hi chu nin awm thin a. Ah enge mi a hmeh thiam zia te kan rawn show vel mai thei a ni kan hre lo. Kan ti zel ang kan ti zel ang. Aw tunah hian Pu Zorawka ih Pu Rosangliana a hming tak Rosangliana an kohna Pu Zorawka tih a ni. Ih a bulah hei ka thu ta nuam hle mai ka inkawm ngaih khawp a ih kan kan inkawm chhung hianin kan in malis leh mai thei a ni vawiin chu ka kawm hi na leh nghal a min hmet mai thei a. E ka kawm ding lam hi a na lutuk mai. I lo na i lo na ve mi? E a na kei pawh ka na lutuk alawm. Ka bei nasa lutuk a ni thum ka beih na ta hi. A na lo zawk zawk ka inhmet mai dawn a ni aw a nih chuan ih engpawh ni sela Mizo ah hian Hla lar pahnih a awm a ni. Thangthar te pawhin an hriat zel tak a chu Ka Rose Pari tih leh Di Cham Bawihpui Mizo hla chuan aia lar hi vang viau mai thei. Enga tia kan tih chuan tawngmawi lo ni lo sela ah tlangval pali panga vel an guitar a per a ah enge kawng sir emaw inchung zawl vel emaw ah ramah pawh ni sela An zai tel tel tawh chuan a tawp lamah hian Di Chambawihpui leh Karos par hi chu chhuak ngei ngei tlangpui a ni. Chumi piah lamah chuan Zurui hi han zai khawm sela, pawr deuh deuhin zai sela, Karos par hi an ti lo leh Di Chambawihpui an ti ngei ngei. Hemi hla pahnih hi chu sawi bo thei ni lo. Chumi hla phuahtu Karos par hi phuahtu kha a ni hei Pu Rosangliana hi. Chuvangin A hlu, ka tan hian a hlu. Ka thianpa nih piah lamah hian ka ngaisang a kei chuan vawiinah pawh hian pholan hi ka chak a ni amah hi kan channel ah hian. Chuvangin ka pan vang vang a kawngna chung chungin mahse hei min lo hmet dawn lo a i chuan kan kawm nghal nawk nawk ang a i tunlai enge i tih thin a i pension hnu hian Aizawl ah i awm lo tih hi i awm tih hi hre lo tak tak an awm a i enge i tih thin a Aizawl ah hian tih te kha mi han hrilh ve lawk la. Aw hei Aizawl ka rawn pem hnu kan rawn pem hnu sanghnih 15 hnuah chuanin hla phuah leh zin vah vel hi ni deuh ber mai. Tichuan tunah pawh hei dar dah puk Thian pathum te harh tharna chang North East khawdung sei dar dah puk hi ka lo camp char char hei kar khat deuh thaw ka ti tawh a. Chu ringawt chu ka rilru a awm a maw thil dang hi ka hre vak lo. Chuvangin hemi ringawt hi ka rilru a lo awm lai thei. In lo hriat tur chu Pu Rosanga hi kei chuan Pu Rosang ka ti a, Pu Zorawk pawh an ti tho a, ih innel lutuk mai kan nih vang hian a tih dan te ka zir sak thin a, chuvangin vawiinah pawh hian a karah kan zep zeuh a ninawm lo tur hian kan zep leh zeuh zeuh turah ngai ila, tunah pawh hian remchang chuan tunah hian a hla hla pakhat hi min han sak sak sela Hei a hla thar hi kan la ngaithla chiah lo maithei a, hei eng hla nge tih kha. Zai leh hla phuah kher kher hi chu a thiam ve a ni. Tun hma kum 20 30 kal ta atanga bei ngar ngar kha a nia. Tiang ka kawm kar lakah hian eng lawmman te hi nge a lak tawh kan en luk teh ang helai hi. Lelte Award 2009 te, Lelte Award 2008 te tin helai hian Zorimawi. Zorimawi award te pawh a lo la tawh a tin a hei aw hei hi band lampang tichuan e lawmman hi dawng nual tawh a ni aw hetah tam lutuk tam lutuk aw helaiah pawh hian. Aw. Pu Rosangliana Kolasib khua chawi lartu kan ngaisang che tia Kolasib lam pawn an rawn pe bawk a, tichuan Aw saw lai saw Song Karos Pari Song of the Year kha nei bawk a la bawk a ni. Hla phuah hi chu ka sawi vak mai lo kei ai hre zawk vek em niang. In thiam i in hre vek a hla phuah. Pu Rosanga hi Pu Zorawka hi i ka ka ngaihsan nan rei tawh khawp a kei. 1992 khan in ka hria. Sanga Zakua 92 Lammualah sawn concert a nei a ka en ve tawh a ni. Ve tlat mai a. Naupang te ka la ni min hruai a, kan u pakhat hian a la bo daih zui leh nghal a, min bo sang daih leh nghal a kan u pakhat khan. Keimahin ka haw nal nal mai a naupang ka fak ngawrh kum sawm ka per awr chauh a ni chulai chuan. Tichuan kan hun hman thin dan chu khatiang vel kha a nia kan naupang lai pawn Pu Rosanga Concert te khan en vel a nuam hi a ti thei khawp a, tin a hla hi thiam loh hi ka nei lo re re volume one phei kha chu Mizorama hla album ah chuanin a hit ber pawh la ka ngai a, tunlaiah hi chuan ka tehkhin ber chu Valalsailo nen hian ka tehkhin lo thei lo a chhan chu an hla phuah an sa a, an an sa lar thei nghal bawk a, chu chu an tlo phahna niin ka hria, hla an phuah thiam a, music an lo ti thei bawk a, hla an lo phuah thiam tel bawk hian. A ti tlo niin ka hria. Thangkhat lian pawh lo, thangkhat hnih, thangthum, thangthum a lar tawh. Pu Rosang hi tunlai te erawh hi chu hla phuah te eng nge a inlan lutuk lo a, ama youtube channel ah hianin ih a ti keuh keuh ringawt mai a, a bak a han intih lar kha tum lem chuang lo a. Tin, youtube channel hi nei a, eng nge a youtube channel hi lo subscribe sak ve ula, a entu thlirtu zawng zawng khan. Ahh nakinah link pawh ka rawn dang a. Monetize chuang lo a. Aw monetize chuang lo a, monetize e tize lo e i kan milar lo subscribe kha chu a pawi miah lo a nia, tlai kha kan sawi sak lawk a nih chu engtin nge i dah youtube ah. Rosangliana Zorawk a ni mai la mi ka ti. Aw Rosangliana Zorawk tih khan. Mahse a tam lutuk a maw Rosangliana. Rosangliana Zorawk tih khan a link ka rawn dang nakinah i min lo subscribe sak dawn nia tunah hian. Keimah lo kha ka ni tam zawk mah mai. Aw aw i a hla phuah dan hi zawh lawk ka duh a, tam tak chuan hla hi an phuahin a thluk an dawng hmasa te an tia, a hla ka phuah hnuah i a thluk ka siam te an tia, engtin nge hla hi a phuah hrim hrim tih kha thingpui min lo pe a, chumi chhung chuanin lo sawi teh se. Helai ka lam mai ang. Hla ka phuah dan chu Vol one kha chu a thluk kha ka ti hmasa deuh vekin ka hria. Chuan hla kan han phuah tam tial tial a, kan thiam lutuk bawk si lo nen. Amaherawh chu A thluk hlir khanin ka ti hmasa ta lo a, Vol two ah te pawh khan a thluk ka ti hmasa deuh nual a. Tin, Vanglaini tih vel te kha chu ka ti rual deuh a. Chuanin hun a kal zel a, Vol three te, Auto Bena Pu Valte min tihsak te khang a chin kha chu, khang chin kha chu. A thluk nen hian ka ti rual deuh, a thu hi ka ziak hma, tunlai phei chu hei a thu hi kan ziak hmasa, tuna ka tih chiah pawh hi heti mai hian chhandam kan, heti mai heti mai hian chhandam ka ni tih a nia tuna kan phuah hi maw? Hei hi Ka cousin Thangchung nunga Langel ka pa u fapa Khawkawnin a thu hi min rawn thawn a, tichuanin ka lo sik sawi vel a, ka lo buaipui ka lo buaipui a, chutiang chuanin a thluk mawi tur khanin ka lo belh khawm a tikhan khatia ka tih kha tam a, tunlai chiah phei chu hei hemi lohah chuanin Bible Hla hi ka phuah tam deuh ber a ti mai lai Davida hla. Pu Rosanga ka ngaihsangna chhan pakhat chu a tir lam ni loin a lai lak loh a amah nen ka inkawm chho atanga ka ngaihsangna em em chu chhungkua a hmangaihna leh a nu a hmangaihna hi ka hmuhpui vein ka hria. A nupui a hmangaih em em a, nupui fanau a enkawlna kawngah hian ka entawn ve ni kei pawn hei. Tichuan a nu hi khawngaih awm kha tunah hian Khampatah awm a, a ngai em em a changin hla a phuah sak a, a sak sak a, a tlawh a, a han kal a, ih a han chen chin a, a chang chuan thla khat dawn dawn a han awmpui a ni. A ni pawh hei. Thla li, thla khat dawn. Aw, thla li dawn dawn. Thla li thla nga pum hlum tep mawle tum tum. Tihian sipai pension a nia, sipai officer pension a nia, a kum hi ngaihtuah ila a tlem tawh bik lo ang, kum 60 chuang fe a ni tawh dawn a, 65 65 a ni tawh a, tichuan a nu hi a la hmangaih em em a, a nupui fanau te hmangaih em em bawk a, a nu enge kha a nu tana a hla phuah pakhat ka ngaihthlak te chu ka hnuk hi ulh thei a ni, a chhan chu A hla kha ril ka ti lutuk a, mite hmuh thei loh engtin nge tih kha ka lai varparh arsi aia eng mawi zawk khi lai hi ka nu a awm tih laia kha a sawina laia kha ka hre chiang chiah ta lo a, a mawi hi ka ti lutuk a, tin a nupui tana a hla phuah ka thai tih ka thai ka thai aw mahni ah pawh aw ka thai kan chhungkua pawn kan chhungkua pawn kan sa a ni. Ka rinai ni sa nalh zawk daih mai a sa tupa tak tak zawk tur kha i lo ni in ka hria. Khang te kha a phuah ta a ni. Tin ka ngaihsanna chu hming hliauna hming chhiatna engmah nei loin ti hian a lar vang lai zawng zawng a kal pel thei a ni. Tunah pawh hian a lar lo tihna a ni lo a, amaherawhchu kum te upa tawh a, intih lar a han tih chiam kha ngai tawh lo an tan chuan a lar sa tawh tho tho a, amaherawhchu thangthar te hian an hriat ve leh zel nan tia vawiinah pawh hian pan a tih hei ka ngaihsan zia rawn lan tir ve leh kha ka duh vanga pan ka ni. Tihian i a chang leh kan tho thut ang a, a chang leh kan lam dawn nge ka hre lo a, i. Pu Rosanga hi thiam thil hrang hrang a nei ve bawk a, tin exer lak dan style danglam deuh deuh te pawh a hria a ni. Chu chu vawiinah hian entir cheu kan tum a, chumi piah lamah chuan hei kan han inzawt a, tun hri lakah hian an chhungkawn la him vek a, a lawmawm hle mai a, ih an himna chhan nia hriat Amah pawhin a practical a a tih thin kha a rawn show dawn a ni. Vawiinah hian i engtin nge an him bikna chhan lai te, engtin nge kan inven ang tih kha idea tha deuh mai a lo nei leh pek a. Vawiinah hian min saw thei e. Saw thei e, min ti leh leh chu nalh khawp mai a. Chuti maw? Eng lo la, mi han engtin nge covid laka inven dan thil thil pakhat a hmu chhuak tlat mai. Yes. Kum 65 velah pawh a tlan zar zar mai, sipai bang tih takah. Sipai ban chi ni lo maw? Ka kan himna thu ruk Pathian chu number one a nia, chu bakah mahni hi fimkhur a ngai khawpin ka hria. Ka fate leh Ka ka nupui fanau te chu tun thleng hianin Pathian zar kan la him a, chu chu kan himna chhan ber nia ka hriat chu tawngtaina chu number one a nia, a number two ah chuan A pui lem chu. A number two ah chuanin hei hi ni office ah emaw hei kan fate pawh an va thawhna ah te An kal a tichuanin an thlen ve leh kut sil kha chu mi zawng zawng kan tia, hnar hi thuah tel a ngai. Hnar thuah, ia. Hnar thuah tel a ngai, kei chutiang ka tia ka ngam bawk a, sabon phuanin helai zawng zawng hi bathroom ah ka kal vat a, ka ka va kalna ah khan bathroom ah ka kal vat a, tichuanin sabon phuan. Tha tak khan ka nuai a chuanin ka hnar ka hnar kha ka hnar pawh kha ka zen chho a a lian tha ve bawk bawk maw ka hnar kha kua kha ka zen chho a. I hnar kua i zen chho a. Chuanin a phuan deuh khan chuanin tui no ah khan tui awm sa maw tui awm sa tikhanin hnar kua chhung khan hnar kua chhung khan helai thleng vel khan kan hip a. Hrawk thleng. Hrawk thleng khan kan hip a chuanin kan ti kan ti chhuak ta vat a, a la liam hma khan rang zet khan. Ehe! Nak mi rawn hnih thum dawn a. Kan kan tia. Khami hma khanin i thaw kha pan chi deuh tur khan i thaw chuak thaw tam tak kha i lo pai sang a maw? I lo pai sa deuh ang a, lo thaw chho sa deuh hlek. E pui hle mai. Aw. Kan chuanin i ngaih a that nan khan khami vawi hnih te te chauh loh pawh kha a hnu deuh thleng khan i ti dawn ni. Tikhanin helaia kan lo hip palh zawng zawng kha. A chhuak vek. A chhuak vek anga ka pawh kha i thuah nghal ang a. I awmna apiangah brush te kha i pai ran bawk ang a maw? Chuanin nakin deuh i hriat chhuah hun hunah khawi emaw i va kal leh a, khatah pawh khan bathroom ah luh zeuh leh mai tur. A va tha ve. Chuanin inchhung i rawn lut ta, tlaiah i rawn haw ta, inchhung i rawn luh khan bathroom ah lut leh kha bawk kha kut leh ke Kan ti leh ang. A van a van tha ve. Kan tia tun thleng chuanin Pathian zarah tawngtaina chu number one ni se number two ah khan kha kha kan apply thin keini chhungkua chuan. A va tha em. Thlirtute khan in lo hlawkpui ngei kan beisei e. Tihian thil pakhat ka i min tihsak leh thei ngem ka tih zawk a chu US i awm laia exercise chuap tih chuap tih that danah kha a inzawm vel tlat mai a khami nen khan i chu chu kan pahnih ka tel ve duh hmanah pawh Richard a tela kan tih dun tawh kha tiraw kha kha tam takin an la hre lo ang kan channel entu ten tunah hian chuap exercise kan ami i phuah deuh kha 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 aw chuap exercise kan en lo dawn ni aw chi thum awle awle. Awle hei keimah zawk hi Zorawk ah maw min lo ti mai thei a, ka exer lak dan ve thung hi vawiinah hian kan rawn ti chhuak dawn a, tunah hian Pu Zorawk a tih dan hrang hrang kan han ti chho kual vel dawn kha nia, engtin nge kan tih dawn kan hre chiah lo nain tunah ama exer lak dan kan pahnihin kan ti dun dawn a, i lo thlir ang. Amah amah hi Zorawka a nia, tuna kan exer lak dan hi Zorawka exercise lak a thar a thar ber dawttu ni tawng chu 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 practical in kan rawn ti dun dawn a nia, kan lawm e ha ha ha. Awle tunah hian Pu Zorawka exer lak dan kan zir dawn a, min zirtir dawn a, a kei chu ka thiam tawh mipui a zirtir dawn a nih chu. Hei hi chuap tih len dan em ni kha? Aw, chuap tih len dan a nia. Chuap tih len ai mahin chuap pan a punch theih nan nan maw? Zai te, sermon te engkim kan chakna tur nih ber chu. Aw, mihring. Chu bakah chuap mai kha ni loin. Taksa hrim hrim. Ban, Joint, joint. Joint tha a bikin ko tih joint hi. Khami i chak nan, a nau nan. Engti kum ai pawh i tih chhuah. Chuan kawng, kawng tha, kawng tha chak nan khami chi thum kha. Hei hi engti kum ai i tih chhuah nge kha? Sangkhat zak, sanghnih 60 USA kan kal hma lawk kha a ni. A nih chu. Tunah chuan kan han ti chhin ang a, in lamah khan in lo zir thei leh a, in awm hunah khan min lo zir sak ve dawn nia kan lawm hei kan han ti chhin vel ang e aw. A bik takin chuap chakna tur khanin hnar phit kha tia kan tih zawng khan hnar kha Tia tih kha a thei hle mai a. Kha ber kha chuap chakna tun thlenga Pathianin a zai theihna min pek chak taka zai theihna chhan pakhat bulpui ber a ni. Kan ti chin ang. Salam hawi lama mipui tunah hian Aw tunah hian mipui hma kan ding a ni. Tunah hian Malsawma Pu Malsawma fans te keimah telin mi Sangli leh Zangai min en mek. Aw, Sangli Zangai min en mek. Sangli zasarih sawmngai ti nge ka ti dawn? Ti hmasa la. Inti ngai em keimah? Aw maw? Tia hei hi i in thiam lo zuan in theih loh pawhin maw zuan theih loh pawn kan theih reng ania. Aw hetia kan tih khanin ban kha a chip hmak tur hetia kau huau huau loh tur maw ban hemi ban hi chip hmak tur. Tin hei hi kan zawl dak tur a nia, hei hi hetia hum tur aw. An in hum chip lutuk lo khan chuan helaia hei hi theh kak dak a hemi hi chip hmak tur a ni bawk. Taksa fan thei deuh hlek lai lo a ni bawk. Hei hi vawi 20 vel i ti ta lehlam vawi 20 vel heti i tih khanin heti i tih khan hei hi hei hi fall loh tur kha maw salam mai lo teh hei hi fall loh tur han ti teh hei hi fall loh tur hei hi char tur e char tur maw aw tian Aw. He, ka lo, ka lo ti kawm deuh thin a kei. Aw, kawm miah lo tun a, mahse tlem chiah ka lo kawm thin a maw. Aw. Hei ti hian ngaw rawh aw. Maw? Char va va tun a hei. Lei ti chin ang le, kha ka vawi 20 kan tiang mahse tah chuan kan ti lo a, a ri a rei dawn mai. I thawi, i thawi thiam hle mai a. Chuap kha a punch tha dawn lo. Tikhanin dinglam, dinglam, veilam vawi 20 i thlak ang a, khatianga vawi nga vel i tih chuan zing tin i tih chuan a tawk viau mai thei ni. Khatia i tih tawh chuanin i hnar kha ring taka i phit thei loh chuanin i chuap a chak lo tihna a ni mai. Keini chu hei Pathian zat. A va hnuai siam siam ve. Chuan ka chak lo chuan i ti thei lo a han ti chhin ta nang pawh Aw ka hang thei ti lo. Kha kha ni deuh ber mai kha ti khanin hei hetia i tih zawng hemi char at khanin hemi kawng tha kha khami kawng tha kha chak em. Nang mai ti si lo le nang mai ti si lo le. A sir zawng no. Ready? Hei, a dik tak chuan hetiang ti ila a nuam ka tia kei chu. Vawi 20 vel ni ta lam. Ka sama fel zel. Tikhan khatiang an tih chuanin kum 65 70 velah pawh I la chak viau dawn ni Pathian zarah maw? Tunah hian a thiam thil min saw laklawh tawh bawk a, aah enge ka kawngna a mi hmeh sak lawk dawn ni khi a lo inphah thlap tawh mai kan request lawk teng a hmeh a hmeh ka chak lutuk aw. Kawngna aw. Kawngna exer kan ti nghal ang aw. Aw. Kawngna tam tak Japan Japan a Reiki doctor te chuanin kawngna benvawn la benvawn rih lo kawngna pangngai ho hi an ti dam zung zung a heti hian. A benvawn i la nih loh chuan maw hei heti hian Char a ah tur hei an tan zia chu ni chin a hetia ka tih ang tho kha nia hei hei heti hian hetiang hi vawi 20 tal i piang a hei hetia thleh loh tur nia maw lu nen tiang Vawi 20 tian i ti leng a, i ke rek ah i hman ang a ti hian maw? Hei hi vawi 20 vel bawk. Tunah hian kum 65 val a ni tih kha lo hre teh u, a la thei zak zak khawp mai. Awle, tunah hian Thianpa Zorawka Pu Rosanga min hmet dawn a, kawngna ka nei deuh hlek a, ni kar kar kal ta vel ṭang khanin ka kawng ang a, hman zanah carpet roll kan han zawn bawk nen a rit lutuk a, chumi piahah a tukah John Kenti kha rawn kal a. Tih pawh ka ti tha ngam lo engmah. Tunah hian Pu Rosanga hian thiam thil angah em avangin ka pan a, kei pawh nakinah chiropractic ka tihsak mai thei, ka ti ri tuar tuar mai thei. Kan bawk dawn mi? Hna ti la. Aw. Hei ka bawk mai dawn aw. Eh! Ai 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 nuam dawn lutuk ka u. Pheikhawk hi phelh lo nih kha le. Hawi lo mai ta se. Hawi lo mai. Ding lampang hei hei lampang. Aw ding lampang a ni mah zawk. Chuanin he lam atang hian a dik tak chuan kawng hmeh hi he lai daih hi zawk a ni. A ni maw? Lai khel hnuai khel hnuaia a tui hnang rawn put chhuak hi a ni tlangpui a, khami hmeh phelh khanin khami hmeh phelh khanin a ni deuh ber a. Mai kha ni kha ka ti kha ta tang ka thiam ve deuh a ni. Umm. Ai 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 ai. Tin, mi hlat tur hian aw kut zung tha hi, kut zung kut zungpui tha hi a chak a lo ngai khawp. Kei pawh hei ka hmet ta deuh deuh a. Churachandpur-a kan band kan kal tum pawhin kan band met te kha Chhun chawlhah khanin mi panga zawnin kan hmet mai chi e, ka kut zungpui tin zawng zawng te chu sen tun mai mai. Nikum lockdown lai khan kan branch uaime hruaitu ho mi panga tho ve pawh in pakhatah chiropractic ang chi kha ka tihsak alawm e, ka chau lutuk mi hmeh hi hahthlak a. Hahthlak tak a ni. Talukdar Assami pakhat ka zirtir phei chu rilru a lut bawk a, hnuah phei chuan min leh zirtir tawh mawle. Video te leia an zir chho zel a, tunah phei chuanin sum a hmu a hmu tawh mai. Aia aia na vang vang a. Hetia a chauh chauh deuh hunah chuan hei heti pawh hian heti pawh hian a tih thei a heti hian khatia kan tih khan chuan na lutuk a darh a na lai kha a darh deuh vek dawn. Engemaw chen chu engemaw chen chu a reng. Ka dar hi nem nem ri lawk la. Enga? I nem ri thiam em? E khatiang lampang nem rik chu ka thiam lo ang. Le. Hei ka ka vei lam. Aw. Ka tunah hian ka vei lam a rawn. Tunah hian Pu Rosanga hi chiropractic ka tihsak ang e, ka thiam thil. Thu rawh le. E thu ding maw? Thu pawn. Engti zawk maw? Khan chawhma deuh a khan. Zam reng reng lo maw? Zai lo lutuk. Zai engmah hre lovin awm lo. Ka hlai ka ti ngai miah lo. A ri tha duh khawp mai. Zai lo lo. Ka Ai ai hla suh. A hla tlat. Ding lam a la zawk tlat. I ke ka cross rawh le. Tuan la hetah i ke pakhat rawn dah rawh le. Ka puar tlat. A ri fek fek mai. Le, bawk rawh le. Saw mai kawp ino. Over lo Ben vawn a ni lo deuh nia. Thler rawh le. Ben vawn a ni lo ni maw? Ben vawn a ni lo nia. Tunah hian Mizorama zaithiam lar leh hlaphuh thiam lar ni bawk Pu Zorama kan malis mek a ni. A ri tuar tuar mai. Le helam helam helam. Hetiang chu ka thiam ve lo ni. Tuna hetiang chu e ka thiam lo ni. Umm a ri leh tur mai pawh chhan awle. I awm kawi e. Hei hian i spine kha zuk khawih dawn a, i ngum thleng a hawi. Nau lo la zui tawp ang. I ngum a rawn sa zak mai ang maw? Tunah hian Pu Rosanga nen live ngeiin kan zai dun dawn a ni. Kan pahnihin kan zai dun tawh thin a vawi hnih khat vel hi chu kan inah te i he hla hi kan sak tur hi vanglai ni tih kha a nia. Duh deuhna ka neih chu a thu a tun thlenga ka fate ka zirtirna ka fate pawh ka hrilh fo thin chu i Thil tangkai lo ka ti apiangin mahni inbum mai ka lo ni tih lai hi tha khi khan tih Pu Rosanga hian a hla phuah reng rengah hian thil hi ho te hian a ziak chhuak emaw kan tia ngun taka ngaihtuah chuan a tha em em zel mai a, entir nan mobile hla phuah ta zing thaw lak hmasak ber inkhawm lai chaw vibration an tia Sodom kal nan Sodom nun zira hremhmun kal nan hmang loin Thil tha tih nan hmang ang aw tih te khan mobile te a rawn phuah chhuak a tin a Zoram ngaihhla te pawh nia anga ka rose pari te pawh a thu hi ho te hian a ziak a nalh deuh hianin a sa chhuak leh si a ni ka sawi thiam lo. Tunah pawh hian vanglai mi hi thil tangkai lo ka ti piang in mahni inhum mai ka lo ni. Thil hi ho te i a tha lo nia kan hriat hi chu ti lo mai ila aw mahni hi Tumah kan in, tumah kha kan bum lo, mi ka bum dawn amaw pawh ti ila mahni, mahni chungah lo let leh tho si a, thil tha lo kan ti piang hian chulai chu a rawn ziak chhuak nalh a, a rawn phuah chhuak nalh hle mai ka ti a, Sachin-a, umm, intro kan thei maw? Thil tangkai lo ka ni a piangin mahni inbum mai ka lo ni. Ka ni tin thaw tur te hi fel fel si lo nan engvangin nge thil lawva ka buai thin le? Vanglai ni te hi man dan thiam a va pawimawh em? Khawvel rohlu khawl khaw Nan le chatuan rohlu ber mai pawh hi kan vang lai ni te hian ang chang. Vang lai ni rei lo te maiah pawh a chuai mai thin aw ka dawn i. Chhun leh zua he lunglawn siam tu lungawi la, thaw rim leh ve te tanpui la i hmang zel ang. Vanglai ni te hi hmang dan thiam a va pawimawh em, khawvel rohlu khaw khaw. Chatuan rohlu ber mai pawh hi kan vang lai ni te hian. A tha hle mai. Kan lawm e, khami hla ka sa thei hrim hrim kha kan lawm lutuk. Eng lo hla nalh ka ti, i hla nalh ka tih chu maw. Amah zai danin kan zai lawk ang e. Kawla ni eng mawi lo chhuak chuanin khawvel mawina rawn lang tir thin a tih ka hria em? Bul tin leh tlang dum tawng te nen pangpar ten an mawina an chhuah thin. Nungcha leng zawng ten kan lawm za thin ni eng mawi. Aw kei zawng ka dawn chang. ti e kha la kha maw? Chuan i i i nu i nu phu i nu tan ai phuah nge maw ni tho? Saiseng te ta min chawi lian tu ka chun leh zua reng thei awm maw kha kha enge thu? Ka chiang chiah tawh lo ka pu than siam a phuah zawk a ni kha. A ni leh englo hi i phuah liam thil dang daih. Alu pum khat mai pawh hi. Aw eng a ti chu. Alu pum khat mai pawh hi a tangkai tih kha i phuah tiraw? A kan phuah thiam tak em? Sachin te a tawi te. Ka va thiam. A tawi te ni mai. A music kha tam lutuk a. Dar dah ringawt ka rilru. Englo khan a Alu pum khat mai pawh hi a tangkai. Bialpa khat pawh hi sawm dawt a zet ti tling tu. Zopa nge lo. A kan thiam lai. Kei zawng ka zai zel dawn ka ram ta hian. Sipai hote Lalpan min awmpui tih ka hria. Ka zam lo chuan min awm hram mahse hma lam panin ka zai zel dawn. Kan inkawm kan duh tawk dawn hlai anga rei deuh inkawm ka chak a, thil a chip chhiar deuh hlek a, han tih te pawh kan chak ve viau mai. Thian dun kan nia ka leng phei ni mai a, kawm tur hran pa leng pawh ka ni lem lo a, kan inhmu kha takin a hla te kan en dun a, khami vanga kal phei kha ka nia. Ka innei thlalak lo kan sel laklawh si a, vawiin program ka nei lo hlauh a, tihian hun kan hmang dun thei a lawmawm khawp mai a, tunah hian englo kha sang hian a tawp nan Zoram Ngaihhla, Zoram Ngaihhla hi chu a phuah a ni tih hre lo kha in lo awm ang e, ama phuah ngei hi a ni. I naupang deuh khan kan hre lo thei a, Pu Rosangliana hi in hriat duh chuan Zorock tih khan YouTube ah han zawng ula e, a hla tam tak a awm tawh. I a mawi hlawm lutuk, a mawi hlawm lutuk. Chu chu ni tawp. Ani aia rock music ah phei chuanin Mizorama min rawn tih hmuh hmasa ber tu ti mai ang, lar hmasa ber pawl kha ania, a chuai thei lo reng reng mai a ni. A hla te hi a nung si a. Pathian hla lo pawh hi a nung viau in ka hria, i hla hi maw? Chu chu Pathian in mal a sawm niin ka hria. Chu chu engpawh ni se tunah hian a rei thin a, a rei thin avang hian a ninawm thin a, i Zoram ngaihhla kan sang a, ama ama aw ang deuh hlekin vawikhat kan sa ve hrim hrim a intihhlim nan. Zanin chu ka lung leh min hnem turin kan chhung leh pawn telephone bu te ka han thlir a. Aw chuan chang hnihna ka sa ve ang, chang khat ka sa sela. Yes yes yes. Zanin Singlawng tlang chhar thlapui eng hnuaia pianna Zoram hmangaih vel te lema kawl a sik ngai a zual Eng rual lu duh zawng te kan ram ngeiah hlimin an le Lel ve hun maw ka nghak hlel Mi ramah zawng lunglen a ma e Lan lo le kan nuam e A rei tawh lawm e Min lo. Rosangliana nen vawiinah hun hlimawm deuh kan hmang dun leh a, kan hun hlimawm hman zingah i thil zir tur tha deuh te kha Covid laka inven dan te tin kawngna nei kha chuan in pan thei ang. Kawngna hmeh thiam khawp mai amaherawhchu man chawi Man chawi lo e. Man chawi lo. A chhan chu inhmei hahthlak lutuk a tak tak a i kawngna in neih chuan lo pan ve ngei ngei rawh u i a a ti dam thei nge thei lo ka hre lo a thiam khawp mai. Chuan kha chuak tih lem dan te joint taksa i exercise pek dan te kha in kawh hmuh leh nawk nawk a chumi bakah A nung chung ngeiin khan an zai dun leh a, nuam ka ti khawp mai a, khang kha kan hun hman thei ni sela, hun dangah pawh hei a remchan vial leh lo len phei a tum anga a tum a, kan inah kan in lamah te pawh programme kan siam leh zel tur a ngai ila, min lo thlir leh zel dawn nia, tin kan channel lo thlirtu te khan Pu Rosangliana YouTube channel Rosangliana Zorawk tih kha in lo Hmu ngei a tura ka ngai a, lo subscribe rawh u. Tin, kan channel pawh hi lo la subscribe loin awm chuanin min lo subscribe sak turin ka han ngen nawn leh cheu ni e. Kan lawm e, bye bye u.